Chibai ule, Kristian Thalai Pawl Tuikhuahtlang Branch te kumpuan thupui kan zir hun kha a lo thleng leh tawh a, kumin kan kumpuan thupui hi Pathian hnaih tih a ni a, zan inah hianin a then lina Pathian hnaihtute nun tih kan zir ho dawn a ni. Chhiar tur hi hmun hnih a mi tarlan a ni a, Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum leh Leviticus bung 11 chang 44 atanga 45 te an ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum. Tin, Lalpan Abrama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i laichin te ho zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang chia, mal pawh ka sawm ang chia, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Tin, malsawmsaktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang, nangmah ah chuan leia hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Leviticus bung 11 chang 44 leh 45. Kei hi Lalpa in Pathian ka ni si a, chuvangin inti thianghlim ula, thianghlimin awm rawh u, kei ka thianghlim si a, lei chunga cheng, a va a vak, a eng chi a eng ang chi mahin inti bawlhhlawh suh u, in Pathian ni tura Aigupta ram ata hruai chhuak chhotu che u Lalpa chu ka ni si a, kei ka thianghlim si a, chuvangin nangni pawh in thianghlim tur a ni. A thu kan chhiate Lalpan kan za tan a min sawmsak rawh se. Amen. A bu chhung a thu hi kan ka chhiar nghal mai ang a, kan sawi tawh ang khanin zaina kan thupui zir ho tur hi then lina a ni a, Pathian hnaihtute nun tih a ni i lo chhiar ang. Sawihawnna, Pathian hnaih awmzia te, Pathian hnaih pawimawh zia te leh Pathian kan hneih kan hnaih theih dan tur te kan zir ho tawh a, tun tumah hian Pathian hnaihtute nun kan zir ho dawn a ni. Pathian hnaihtute nun chu nun awm tak a ni tih kan hre theuh awm e. Chu nun chu Pathian chenchilh nun, Pathianin a hruai nun a ni a, chutiang mite nunah chuan miten ringtu ringtu hmel an hmu thin. Pathian hnaihtute nun chu a danglam a, nun zahawm leh awhawm a ni thin. Thenkhatnaah khan Pathian hnaih awmzia tih kan zir a, tin thenhnihnaah Pathian hnaih pawimawhzia tih leh thenthumnaah Pathian kan hnaih thei dan tur tih te kha kan lo zir ho tawh a. Zan inah hianin khang Pathian thupui kan zir tawh te bakah khanin a thenhnihna Pathian hnaihtute nun tih kan zir ho dawn a. Pathian hnaihtute nun chu eng ang nge? Pathian hnaihtute kan tih chuan eng ang nun nge an neih tih kha zan inah hian kan zir dawn a. Pathian hnaihtute nun chu a danglam a, a zahawm a, a awhawm a awhawm thin a ni a ti a. Eng ang takin nge a danglam a, eng ang takin nge Pathian hnaihtute nun hi a zahawm a, a lo a awhawm tih kha kan zir dawn a ni. Hetiang hian Pathian hnaihtute nun zir ho ila, pakhatna nun thianghlim. A hmasa berah chuan Pathian hnaihtute nun chu nun thianghlim a ni tiin sawi ta ila, Pathian hnaiha amah pawl thintute nun chu a thianghlim thin. Kan Pathian chuan, Kei ka thianghlim si a, chuvangin nangni pawh in thianghlim tur a ni, a ti. Hei vang hian Pathian hnaiha awmte chu an nun a thianghlim a, an zahawm a, felna leh thatna tinrengin tinrengin an inthuam thin. Pathian hnaihtute chu famkim bik lo mah se, Lal Isua thisenin a silfai a, nitin tih thianghlimin an awm thin. Daniel-a leh a thiante khan Babulon chaw leh uaiin te Te a intihbawlhhlawh an duh lo. Ram dangah awm mah se Jehovah an hlat chuang lo. Tuman hmuhin hre lo mah se Josefa chuan a pu nupui laka intihbawlhhlawh a duh lo. Pathian a ṭih avangin chu thil sual chu a ti thei lo a ni. Pathian hnaihtute chuan Diabola an dodal a, khawvel bawlhhlawh kai lo turin an nun an fimkhur ṭhin. Tunlai ṭhalaite zingah zuk leh hmuam, ruihhlo leh kuhva chena insum, Thianghlim taka invawng kan awm ta nual mai a, hei hi Pathian hnaihtute awm dan tur a ni. Mipat hmeichhiatna ah pawh Pathian hnaia awmte chu an invawng thianghlim thin. A hmasa bera Pathian hnaihtute nun chu a thianghlim tih kan zir a. Kan kan biak Pathian hi a thianghlim em a, chuvang chuanin amah hnaihtute pawh hi an thianghlim lo thei lo a ni ti ila kan sawi sual awm lo ve. A nu amah Pathian hnaia awmtute chuanin an biak Pathiana hi a thianghlim zia an hria a, chuvang chuanin an biak Pathian atan pawha hnaih ve thei tur khanin an nun kha an invawng a, khawvel sualna a intibawlhhlawh lo turin amah hnaihtute chu an lo invawng thianghlim ve thin a ni. Pahnihna, Pathian tilawm nun a ni. Khawvelah hian tuin nge Pathian tilawm ber ang le? Kan chhan dan a inang kher lovang. Pathian ngaia mi fel kan hmuh pakhat chu Jopa a ni. Jopa chungchanga Pathian thu hi i han chhiar teh ang u. Ka chhiahhlawh Jopa hi i ngaihtuah ngai em? Lei chungah hian amah famkim, amah anga famkim, mi ngil, Pathian hrih mi, thil tha lo laka insum thei mi tumah an awm lo asin a ti a. Jopa chu Pathian tilawmtu a ni a ni tih a chiang reng mai. Jopa nun kan han bih chiang leh. Jopa nun kha han bih chiang leh zual ta ila, thil tha lo laka insum thin, Pathian ṭih mi leh tih tak zeta Pathian be thin a ni tih a hriat. Chu chuan Pathian a tilawm a, fak a hlawh a ni. Pathian tilawmtu lal ropui tak pakhat kan hmuh chu Davida a ni. Tirhkohte thil tih a kan hmuh dan phei chuan Davida chu Pathianin ka thinlung ang pumi ka chhar ta tia a sawi a ni. Davida kha thianghlim famkim a ni bik lo. Suala a tluk thu pawh kan hmu. Nimahsela, simin Pathian hnenah a tlu lut a, siamthara a awm theihna turin Pathian a hnaih a, tisual leh tawh lovin a nun kha Pathian tilawm nun a lo ni leh ta. Lal Davida'n, Lalpa kutah tlu lut phawt mai ila tia Pathian kuta a tlu lut tawp ang hian amah hnaih ila, khawngaihna a khat kan Pathian chuan min lo lawm ang. Pahnihna ah chuanin Pathian hnaihtute nun chu nun chuan Pathian a tilawm a, Pathian tilawm nun an nei thin a ni. Heta hemi point ah hian kan hmuh chu Bible a mi mi pahnih Pathian tilawm nun nei tute Jopa leh Lal Davida te kan hmu a, kan thupui then ngahna ah hian Bible a Pathian hnaihtute tih ah hianin kan a dang dang pawh kan hmu leh dawn a, tun tuma kan thupui ah hianin Jopa leh Davida kha a rawn ziak lang bik a. Davida hi a fel a fel famkim bik lo a, sualah te pawh a tlu ve thin tho a ni. Davida pawh kha a fel famkim bik hleinem, inngaihna sualah te pawh a tlu ve tho alawm kan lo tih pawh a ni maithei a, amaherawh chu a nuna kan zir tur leh kan hriat chian tur pawimawh tak chu Siam thara a awm theihna turin Pathian a hnaih a, tisual leh tawh lovin a nun kha Pathian tilawm nun a lo ni ta a ni. Tisual leh tawh lo tura simna nun a neihna kha Davida hi a entawn tlakna em em a ni a, chu chu Pathian hnaia awm tena kan zir tur, Pathian hnaia awm nun, Pathian hnaia awm nun duh tena, duhtu tena kan zir tur chu a lo ni a ni. Pathumna, nun hahchawl. Pathian hnaihtute nun danglamna pakhat chu an nun a hahchawl a ni. Khawvel buai leh harsatna tam tak karah an innghahna Pathian an hre chiang a, an mang ang ve lo. Sam ziaktu chuan a nun a chhui kir a, malsawmna a dawn leh harsatna te harsatna a tawh te a chhui a, a taksa chauhna te, a thinlung rum thinna zawng zawng te atang chuan Pathian lam a hawi a. Vanah te, leiah te amah thlamuantu a hmu lo. Chuvangin, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ah ka hmang a, tiin a puang chhuak a. Pathian chu inhumhimna tling a nih zia a hria a, a nun a hahchawl a ni. Khawvel hi chhiatna tinreng awmna leh thih thut thut theihna ram a ni a. Kan khualzinna kawng pawh hi kham leh suar tam tak paltlang tur awmna a ni. Hei vang hian min vengtu atan Pathian kan mamawh a ni. Zirna ah te, eizawnna tur dap kawngah te, nupui pasal zawn kawngah te leh chhungkaw dinna ah te hian khawvel mite rilru a hah thin. Lalpa a innghat, inhumhimna a Lalpa Pathian neitute erawh chuan erawh chu an buai phili ve lova, an thla a muang thin. Pathian hnaihtute chu an hahchawl a, Min vengtu chu Lalpa a ni, tlachhamin ka awm lovang, tiin chawlhna an hmu thin. Hei hi Pathian hnaihtute nuna nun awhawm tak pakhat chu a ni a, nun hahchawl, Pathian atanga chhuak nun hahchawl, Pathiana innghat tlat nun an neih avang hianin khawvel buaina leh harsatna ten hmun hrang hrang atangin rawn nekin rawn tawng ve thin mahse, An innghahna Pathian kha an hre chiang em em a, an hnaih a, chuvang chuanin nun hahchawl an nei a ni. Kan tunlai boruakah pawh hianin he nun hahchawl nei hi neih hi a pawimawh em em a, he hri lengah hianin a chang chuanin boruak te a dai dup a, he hri leng hi eng nge a reh ve thei tawh mai ang a tih tur khawpin boruak te an dai a, amaherawhchu chu a tuk leh ah a tuk leh maiah te eng nge natna hri kai thar kai thar te kha an rawn pung leh hluai a, khatiang a nih khan a nih avang khanin Pathiana chawl nun nei lo tute tan kha chuanin zam mai te eng nge rilru hah taka awm mai te kha a awl dawn em em a, chuvang chuanin Pathian hnaia awma nun hahchawlhna kan zawn chhuah a kan hmuh chhuah hi a duhawm em em a ni. Palina ah chatuan nunna changtu, Pathian hnaihtute dinhmun ropui ber chu chatuan nunna changtute an ni hi a ni. Hemi chungchang hi Johana ziak chanchin tha leh lehkhathawnah te kan hmu tam viau a. Chatuan nunna tih hi rei zawng sawina chauh ni lovin a ropui zia te, a tak zia te, a belh tlak zia te sawina tawngkam a ni bawk. Pathian hnaihtute chuan nun ropui, khawvel mite laka hrang, nun nghet leh tlo, chatuan thlenga zual zel tur nun ropui an nei a ni. Kan Lalpa Isua khawvela a lo kal a, a sawi chu, Nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni tih hi a ni. Lal Isuan a zirtirte hnenah, Nangni pawhin kal bo in duh ve em? tiin zawhna pawimawh tak a zawt a. Zirtirte aiawha Petera chhanna chu, Lalpa, tu hnenah nge kan kal ang? Nangin chatuan nunna thu i nei alawm, tih hi a ni. Pathian ngaihtute tan chatuana nunna buatsaih a ni a, khawvel bawlhhlawh kai lova rawngbawltu leh a hnungzuitute tan chuan chatuan nunna chu tiamin a awm a ni. Palina ah chuan Pathian hnaihtute nuna hmuh tur chu chatuan nuna changtu an nihna hi a ni. Khawvel dam chhung buaina te leh thihna ina a hneh loh nun, chatuan nun tiam sa nun an neih avangin an awhawm hle a ni. Pangana, midangte tana nun. Pathian hnaih Hnaia awmte chu midangte tan an inpe a, midangte tan malsawmna an ni. Midangte tana malsawmna ni tura koh Abrahama chu hnam tin thawvenna tura koh leh tih a ni a. Lalpa Lalpa Pathian kohna a chhang a, thutiam petu Lalpaah a rinawm a, a duh tak a fapa Isaka pawh a hlan phal a ni. A unaupa Lota Lota chhan chhuaktu ah a tang a, Sodom leh Gomorrah tan pawha theihtawpa diltu a ni. Pathian thutiam ang ngeiin a thlah kal zel Lal Isua chu khawvel chhandamtu a ni a, Pathian koh ang ngeia midangte tana malsawmna a ni. Midangte tana nun petu zinga kan hmaih hauh lo tur chu Mother Teresa a ni. Ani chuan Calcutta khawpuia rethei te vak Calcutta khawpui a rethei vak vaite tan chenna in a buatsaih a, chung ho chu la khawmin hmangaih takin a enkawl a, pawl ropui tak Missionaries of Charity A din chu tun thlengin mi tam tak tan malsawmna a ni ta zel a ni. Mother Teresa chuan, Midang tang, midang tana nung ngai lo nun chu nun a tling lo, a ti a. Pathian hnaihtute chu mahni tan chauh ni lovin midangte tan an luang chhuak thin a ni. Pathian hnaihtute nuna kan hmuh leh tur pangana chu kan hmuh leh theih pangana chu midangte tana an inpekna a ni a. Anmahni, an Pathian, an biak Pathiana kha an tan nunna hlan hial khawpin an tan a rawn inpe a, chu a inpekna chu chhawm nung zelin midangte tan pawh an inhmang ve thin a ni. Tlangkawmna, Pathian hnaihtute nun chu nun awhawm, khawvel mite hriatthiam phak loh nun ropui a ni. Pathian hnaihtu chu a nun a thianghlim a, Pathian nen an inkar a dik avangin Pathian a ti lawm a, khawvelah hian lungkham nei lovin Berampu Isua avangin a nun a hahchawl a ni. Chatuan nunna changtu a nih avangin nunna pe nunna petu Isua Krista chu a kalsan ngai lo. Isua Krista hnung zui hniak hnung zuiin midangte tan a phak ang tawk tawkin a nung ve thin. Keini ho hi inbih chiang ila Pathian hnaitute nun hi kan nun dan niin kan hria em le? Khati zawng kha a bu thu ina a ziah chu a ni a. Pathian hnaih hi tunlai kan boruakah pawh hianin a tangkai a pawimawh hle in ka hria a. A huhoin biak inah te kalin kan inkhawm theih loh lai a ni a. Kristian thalai pawl member te pawh ina tun hun hi kan hmang tangkai kan hman tangkai theih dan turah chuanin Mimal taka Pathian nena kan inkar hnuh hnaih nan, Pathian nena mimal taka kan inkar midangte nena. Kan biak ho thin Pathian kha ni lovin mimal takin Pathian nen hianin kan inkar hi hnuh hnaih nan, siam that nan leh tihngheh nan lo hmang ila a tha hlein ka hria a ni. Sawi ho tur te hi kan chhiar ang e. Pakhatna, Pathian hnaih leh Pathian hlat nun danglamna ni a i hriat inhriat te sawi ho teh u. Pahnihna, Pathian hnaihtute nun chu a thianghlim tih a ni si a, Keini hi kan thianghlimin kan hria em? Thianghlim deuh deuh turin engtin nge ṭan kan lak ang? Khati zawng kha zaina kan thupui zir ho theih chu a ni a, a thu kan sawi leh kan chhiah te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.